Basketball hi hmuhnawm ti lovin a khelh dan kal hmang hrethiam miah lo mah se, ka khel lai kha chu rukin hmuhnawm a ti tho thin. Inhnaih tak chungin kan inhlat a, inmil tak chungin inmil lohna a awm bawk. Kan inkar kha hnawk nuai a, hnawk tak chung khan siam that tur lai ka hre der lo. Never Regret, Bunghnihna, Ziaktu, Angel Pops. Hun a liam tam poh leh kan thinlung in pawhna kha khauh a, thian chauh kan nihna kha in awih tir kan tum tlat a, mahse thu dik a ni em? Thian chiah kan nih loh zia kan hre ve ve a, kan sawi chhuak miah lo ve ve thung a. Thian kan nihna kha kan inhrilh nawn tlut tlut mai thin. Hmeichhe pakhat bialpa ka ni a, kan tina tur a ni lo tiin min hrilh nawn tlut tlut thin. Dikna chen a nei chungin rinawm loh kha ka thlang a ni. Inhlat kan tum a, keimahni ve ve inthunun kan tum a, thunun tu dang kan nei tawh tih kan hre lo a ni. Exam ka nei a, ka tana exam pawimawh ber a ni. Ka hmu hman rih lo va. Ka be hman rih lo tih nen lam ka hrilh a, min lo nghah tur thu a sawi. Ka tawngtai pui cheng a, i zawh hun thleng ka lo nghak ang che, i tih that viau chuan ei tur min lei sak ang. A thil sawi chu ka bengah a rawn ri nawn tlut tlut a, a ti tha zawkin ei tur ka chawi dawn avanga ka nuihna te kha. Mahse, exam ka zawh chuan hmuh tur a awm tawh lo, ka be tlang thei lo va. An thian ho a in an inluah tawmah a awm ve tawh lo va, a thianten zing an thawh hlimah a thawmhnaw zawng zawng nen a lo bo vek thu min lo hrilh. An college ah kalin hnam dang a kawm thin zawng zawng ka zawt kual a, khawlum hnuaiah kan kal dunna thin zawng zawngah kalin ka en kual a, lehkhabu zawrhna zawng zawng ka en chhuak vek bawk. Ni tam tak ka zawng a. A reh hmak mai si, min kalsan a, chhui chhuah theih miah loin a bo a, khat atang khan keimah ka ni thei tawh lo va, englai pawn keimah kim lo a awm tawh. A borual khan ka thinlung a bo pui a, khingbai zetin ka la awm reng a nih hi, a nun rawn thlak tak zet. Ka kiangah Betty a awm reng a, a bula awm nuam ka ti a, a thik thu a chhia tih loah chuan sawiselna ka nei lo. Ka hmangaih theih loh vang hian ka inthlahrung a, hmangaihna hi nawr lui leh duh duh pek theih a ni si lo va. Kum tam tak liam tawh mah se Delhi ka kal apiangin ka zawng ru reng thin. Lehkhabu zawrhna ka kal pel apiangin chik takin ka la en thin. Kan inhriat hun chhung a rei loh vang khan thil tam tak kan inhrilh hman lo va, Mizorama kan awmna kha kan inhrilh loh lian tak a ni. Tunah ka hmu leh tawh a, a lo upat hmel ve ta deuh. Kan inhualna zungbun ka hmuh tir laia danglamna kha ka hmu a, ka khawngaih kher mai. A luhlul zia ka sawi tawh. Midang pasal hual ka nihna hre leh tawh. Midang tihnat ai chuan amah a na tawr a thlang leh dawn a ni. Mahni in hmangaih ve lo ang mai hian a awm thin a, luhlul tak ni chunga inngaihtlawmna te kha ka duhna a ni thin. A engkim kha ka duh a, a bo vang vang lai pawh khan min hip bet tlat tho a ni. Betty a lo kal a nia, ka nuin a rawn ti a. A muhil tiin hrilh mai rawh, tiin ka lo chhang. Hmuh chakna ka nei rih lo. Diktei hmuh leh thuai thuai a, biak pawh theihna neih te ka duh zawk mah. I awm dan hi dik miah lo, buaina i neih chuan min hrilh thei ang, a ti a. Ka nei a, ka sawi chak lo, keimah awm ka duh, ka lo ti hmuk a. Ka rilrua buai hi chuan tumah ka mamawh lo. Kha hmeichhia bawk kha ni harsatna ka tawh chang pawh ka kianga awm tura ka duh chu. Chaw ei ve nghal a tumin ka hria, a ti leh a. Ka ei chak lova, ka ei ai lo ei rawh se, tia ka hrilh hnuah bathroom-ah ka luhsan a. Kum tam tak ka zawn kha rawn inlar a, min hnaih taka a awm leh tawh. Ka hmuh dan dik tak leh ka hmangaihzia hrilh ka chak thin. Mahse, a rem ve lo. Awm dun ve thei miah lo tur kan lo inhria kha pawi a ni. A duty lai hi nitin ka en ru ziah thin. Kar khat lai chu rukin ka thlir thin a, a biak pawhna ka la dil ngam lo va, biak ka tum lahin min be tha duh tawh lo. Hun rei lo te min pe tura ka dil pawhin a buai thu chiin min chhang a, chelh hman loh khawp arangin min kalsan leh thin. Damlo ka en zawh thil ei tura kal nghal mai ka tum laiin hmeichhe naupang thlaphan hmel tak hawi kual ruai ka hmu a, a hritlan vang a rawn in entir ve kha a ni. Damlo te hi ka chhinchhiah thlap thlap ngai lo va. He naupang hi chu chhinchhia awl riau. Bawihte, tunge zawn a, khawngaih nu leh pa te ka tih chuan ka lam a rawn hawi vat a. Engtin nge ka hming hriat a ti ta reuh a, nuih pahin ka thu hniam a, naupang koh duat nana ka hman kha hming a lo ni reng a nih dawn hi. Thil ka hre thei alawm, khawngaih nu leh pa te ka ti nawn leh a, mihring awm an awm tawh mang lova, a chhungte chuan an zawng ve khawp ang. Api ka nghak a, thil min leisak dawn a, a rei sia a ti sap a. A ngui nghiai a, kun lap chungin a thaw halh a, a kut tang khalh niap niap pahin a hmui hnuai lam a ti pawrh deuh a, a lawmawm tak zet a ni. Ka lo nghahpui dawn che nia, i pi chu hetah lo kal leh dawn tih chiang maw? tia ka zawh chuan, Aw lo kal dawn e, Apu, doctor khai ni tiraw? min ti a, min koh dan avanga mak tia ka men kawk hnuah insiam tha leh vatin ka nui chhuak ta hawk a. Ka lo upa ve ta ania nge? Ka pu tar tawh viau ami? Min pu lo la, engtin nge min ko ang aw? Ka ti vang vang a. Ani pawn chung lam melhin a inngaihtuah nasat ve hmel kher mai. Doctor ka ti mai ang che, fiah leh fim takin a rawn ti a. Pu a tel loh phawt chuan ka pawm vek mai e. Awle, i doctor ka lo ni ange, ka tih lai mekin Bawihte, tih ri kan hria a, rawn kalpuitu nu upa tawh lam kha rawn lang a, min hmuh chuan mak tih hmel hle. Mi an tlem tawh sia, a lo mang ang deuh a, hei kan lo inkawm a, ka ti a. Bawihtei en pahin ka nui a, min lo nuih ve sen sen. Ka lawm e, damdawi ka lei nghal a, duh aiin ka rei ta deuh a, a ti a. Ka kalsan ang cheu, lo dam tawh rawh aw Bawihte, ka ti leh a, a ban a vai lauh lauh a, naupang lawmawm ve tak a nih dawn kha, a bula awm a nuam riau. I nu ka hmu pah lawk a, a pi chuan a ti a, a nu bulah chuan ka kal ve duh, Bawihtei chuan a lo ti. A buai a, bakah i hritlan belh ang, Damlo tam deuh a buaipui a, nakin ai dam chian hunah i la zui ve dawn nia, tia chhan chuan ka hawi let a, a pi nen chuan an la inthlem. Kan awmna reh ruih tawhah chuan an tawng chu ring a, a nu chu he damdawi ina doctor a nih loh pawhin nurse emaw a nih ka ring thiam. Tu pawh chu lo ni sela fanu duhawm tak a nei a, a van nei khawp mai. Diktei POV. Vawiin atangin school in kal leh tawh sia eng in zir a? ka ti a, chhuna ka duty hi chuan zanah ka mutpui hma a ka ti tihpui thin. Nu, khawngaih apa hi a tih chuan ka tang nghal teuh. A zawhna min zawh chu ka beisei loh ber te zing ami a ni. A kut te reuh te a vawn sak pahin Ngati ngei pa awmna min zawh deuh thut ka ti a, ka ban pakhat a inbeng kangin a hmel chiang zawkin ka en a, zawi te a thaw ka lak halh hnuah Miss in in pa te awm dan ziak rawh u a tia ka ziak thiam lo a, min hau a a tih chuan ka na nghal vawng vawng a, a la tawn zel tur a ni a, naupang te chaw a la ni bawk a, chutiang ziah tir an tum chu mak ka ti hle mai. Nu, ngati nge apa hi min hmu tura lo kal loh? Min duh ve lo ami? Thu ka awih thin sia, min hmu duh lo a, a ti nang nang a. Hriat chian zel a chak a, thu dik hrilhna hun tha tak a ni. Ka fanu ka en a, ka lainat lutuk chu ka mittui a rawn hnam a, ka tawng chhuak thei lawk lo chuan ka hmui ka pet fan fan a. Min lo en kiau a, ka chhanna tur chu dawh thei takin a lo nghak a. Pa tel lo a fa pawm te hian hetiang harsatna hi an tawng ve ang em ka hre lo va. An tawng ve anih chuan ka dinhmun khirh zia min hriatthiampuitu tur ber te an ni. Ka tihpalh a ni, tih sep pahin nghet takin ka kuah bet a. Ka mittui a rawn luan takah chuan lehlam hawiin ka hru hul vat vat a. Chhel tak anga awm ka duh a. Nu chak tak a nei tih hria se ka duh vangin a hmuh lai ka mittui tih tlak ka duh lo. Ka thiam loh vek zawk a nia, hlauh ka ngah luatah hma ka sial a, i pa chuan englai pawh min pui a duh thin a, thil engkim hi hria sela chuan min pui ngei pawn ka ring. Mahse, engkim ka zep a, ka thuk ru che ni, ka ti leh a. A puitlin huna hriat chuan min huang a, Tun hi engkim hrilhna hun a ni. Ka fanuin min huat ka duh lova, tunah hian hre vek sela, nakinah pawm thiam zawk ang. I pa chu mi tha tak a nia, Hma hun eng tak a nei bawk a, nang leh kei hi atana hnawksak leh phur tirittu mai kan nih ka hlau va, duhthlanna dang ka nei bik lo va, ka biruk pui ta ringawt che a ni. Kan that zawkna tura ka tih a ni, kan vaia kan hlim theih nan tia ka hrilh chuan a nguai lutuk pawh reh a, ka fanu hi keimah ang bawka midangte hlimna siam nuam ti chi a ni. A pa in min hre lo va, min hria se chuan min duat ang tiraw? Beiseina sang tak nei chungin min zawt a, chhungril rit tak chungin ka fanu hmuh turin ka nui lui a. Teh reng mai, i awm ve tih hriat chuan a hmangaih cheng a, a duat bawk ang che, ka lo ti vat a, a thaw huai a, a rilru a nuam ta a ni ngei ang. A teddy bear let ngat chu la in a kuah a, A pa nih hi a tih chuan ka lo nui leh a, dik tak chuan ṭah vak vak a, inpaih thawl hawk ka chak ber. Lungngai suh, Bawihte, i pa chu kan bulah awm lo mahse i nu hian ka hmangaih ber tho che a, i pa chuan a hre lo che a, mahse nang chuan pa i nei tih i hria a, kan ngaihchang apiangin amah kan ngaihtuah ṭhin ang a, awm ho lo mah ila kan thinlunga awm chuan a tawk a ni mai tiraw? Tia ka zawh chuan mit chhing chungin a bu nghat nghat a, a ham zui bai bai a, ka zawhna kha hrethiam kher pawhin ka ring lo. A hnungah ka chul a, a teddy bear kuah chung rengin a muhil a. Fanu duhawm tak a nei tih hria sela chuan a hlim ve dawn mang e. A nih loh pawhin a lo pawm duh lo maithei. A chhe lam hlir ka ngaihtuah a, hlauhna ka neih phah thin. Min fiam reng thin a, min chhaih thinrim a, kan thu a inhmuh lohin a ngawi zawk a atang a, ka phun char char pawhin nui chungin a lo ngaithla reng thin. A thiamnaah pawh thiam lo zawkah ka puh thin a, a thiam zawk tih inhre reng chungin a thiam lo a nih thu a sawi thin. A fel em a, A kianga ka awm chuan ka hahdam em em thin, chuti chung chuan kan awm dun ve thei si lo a ni. Phur lo takin hna ka kal a, ka fanu in zawhna min zawh te kha ka ngaihtuahna atangin ka la paih chhuak thei lo. Zik mar ar ar pa ka ham bai bai laiin ka hriat than tak nui ri ka hria a, ka thil tih lai ka tawp chawt a, thawm lo chhuahna lamah chuan ka inher vut, ka hmuh apiang hian a thar var reng zel mai. I mut a la chhuak awm bai bai hle mai. I induh zawk chuan ka pe phal che. A coffee ken lai a lek kang zawk a, ngai pawimawh lo takin ka hmui hnuai lam ka ti pawrh a, he ka thil chin than hi ka bansan hlei thei lo. Duh nge duh lo? a tih chuan ka duh chuan ka lei ve mai ang ka ti a. Ka awmdan mawi lo tak vang hian tu pawn min hrethiam mai rawh se. Ka neih theih loh tur i hnaih ka duh tawh lo. A hriat miah loin thuruk ka nei leh nghal. An hralh zo vek tawh a tih chuan ka inpeih vak chuang lova pawi loh tawp chu ka lo ti a. Ka awmdan naupang chhia tak chu ka zahpui zawk. Chhun a ei tur ka lei ang che i duh chuan a ti leh a. Ka duh lo, haw hma ka duh zawk tiin ka lo chhang. Ka bul hnaiah a rawn ding a. Ka be tha duh lo chung pawhin min tih tlang nel leh phet a tumna hi a bansan duh chuang lo. Min kalsanna chhan ka hriat hma chu min ning mah la ka zui zel tho vang che, tum ruh taka tih chuan ka lo ner sak a. Ka nat zat ve pawh na ve lo hian chhanna hmuh a la inbeisei ngam a nia. A fanu hi rawn hriat chhuah ka hlau lutuk tawh. Mi a ni lova, in lam thlenga min um zui a hriat chhuah a neih ka hlau a ni. Ka thatna turin ka kal bo. I kianga ka awm reng khan hmasawnna ka nei dawn lo tih ka hre chhuak a, ka tana tha tur ka um ve ta lawm lawm mai a nih kha. Ka kalsanna chhan che i hre ta bawk a, min um zui tawh suh, ka lo ti a. A hmel ka en loh theih nan phone ka phawrh a, ka hmet eng chiah tia rang zetin ka phone min rawn phih thlak sak. Ka kal lohna lam turah a kalpui hmawk hmawk a, Ka um zui vat. A zawn ka thlen chuan ka tlai tawh. Ka phone atangin a inkhawl a, ka duh loh dan berin ka phone number a nei ta a nih hi. Inzawmna nei leh ka duh tawh loh zia ka sawi ngun tawh. Hmanah chuan ka thusawi te kha ngaithlain a zawm thin a, hun a liam a, thil tam tak a danglam rualin Jason pawh a danglam ve zel a ang. A zaidamin a la dawh thei reng em tia ka inzawhna erawh chhanna ka la inpe thei rih lo. Hei hmana mi kha, nui vur vur chungin hmana ka number thin uang thuang taka boss tia dah thin kha min hmuh tir a. Ka hmuh lai renga pahin ka phone number a neih thar tak chu a hming ngai chiahin a dah thar ve thung. A phone hman lai thlak reng chungin ka phone number a dah thar ve zel a nih hmel. Chutianga tih chhan chu amah chauhin a hria ang. Hna kan ṭan a hun tawh dawn a, hetianga a kianga ka la awm reng chhan pawh hi ka hre lo ve. Kalsan tuma ka inher laiin ka ngai ṭhin che, a ti sup a, ka hawi let rang kher mai. Chiang taka kan in en ve leh ka sawi awmzia chu ka ngaih ve theihna tur chein hun tha awm angem? A ti tha leh a, eng hun tha mah siam sak ka tum lo. Min hre lo ang hmakin awm la ka duh ber. Inzawmna kan neih ve thin zawng zawng te tih tawp tuma kal bo ka ni. Kan inthianna thleng khan tia chiang taka ka sawi lai chuan a hnual ve rawih niin a lang. Ka luhlul leh thu duh zia hre chiangtu a ni. Min um zui reng a tum chhunzawm tawh lovang. Ka hriatna hi tha riau a nia, mi ka theihnghilh mang ngai lo. A la ti ṭal a, ka beidawng chu ka lo nui tawp. Ka inhnaih tir leh chuan kei chauh ni lo, midang pawn nat belh ang a, chutiang em chu thleng turin ka duh lo. A nupui hual Betty khan hre phei sela chuan Aizawl zim te ah hian min chhui chhuak rang dawn lutuk. Buaina ka neih chuan bawihte tel ve zel tawh dawn a, a theih anga ranga tih tawp ka duh ber. Min rawn din hnaih leh zual lai chuan ka lo zam hman leh pek a, min si deuh thaw a rawn din chuan a perfume duh leh hman than tak rim chu ka hnarin a lo la hai lo, a duh zawng a lo la thlak lo tihna a ni. Min lawm viau lo mah lai rawn inlan leh vangin ka lawm e, a ti a. Kan inawm hnaih viau chung pawh a buai ve lo ni awm taka thil a sawi leh thei te chu ka hua. Ka hlimna ni thinah hian huat tur ka lo va ngah ta em. Min kal pelh dawn pahin midang hriat mang loh tur khawp a rangin min kuah zawk a, chutianga ti te chu ka hua. Um zui a, kuah reng ka chak phah a. Hlimna leh natna min neih tirtu a ni a, ka huatna aiin ka hmangaihna la lian zawk daih. Amah vang hian ka nun hi buai nuaih nuai a, chuti chung chuan kan lo intawng hi ka la inchhir der lo. Mahni nawmna pawh ngaihtuah hlei thei lo khawpa hmangaihna in a tih at te hming an sawi lan chang chuan ka hming hi in sawi lan sarh pawl a ni ngei ang. Hmangaihna chu hnawk nuaih reng a, mahse inhmangaih tawn kan tum a ngai tho si. A changin kan thinlung a keh chhe vek a, a changin hlimna nasa tak min thlen a. Thinlung keh chhiatna hian thil tha pakhat entir a nei ve. Thil eng emaw tih tumin kan bei ve tihna a ni. Kei pawhin ka bei a, tunah keh chhe mah ila, engtik nia emaw chuan ka lo keh chhiat tawhna hi tangkai taka ka hman zui theih ka beisei. Jason's POV. Tlai lamah chiah tirawi kal dawn. Ka pindana inthlahrung dek a Sandra lo lut chu ka thil chhiar lai dah meuhin ka lo en a. A pasal nen an inthen avangin in lamah a lo haw a ni. Ni e, vawiin chu in entir ni ni lova, ka lo hmanhmawh lem lova, ka lo ti a. Cathy school bang i hruai hman angem, vawiin ka buai ni ni ve thung a, a ti a. Catherine, a fanu hi Cathy kan ti mai thin. Kum sarih a ni ve tawh a, a hmel thaina duhawm tak zet a ni. Hruai hman e, rawn ngaihtuah lo mai rawh, ka tih chuan a thaw huai a. Pasal nei rawn let leh a nih avang hian kawng tam takah a inthlahrung a, mahni in ngeia inthlahrung taka a awm chu tul ka ti lo khawp mai. A lawmawm ngawt ang, ka nu pawn a hreh lo nang a, a nuam ka ti chiah lova, a ti a. Awle, keiman ka lo hruai ang, ka ti nawn leh. Rilru nuam deuha kal tak kha. Keima ka awm leh hnu chuan Diktei bawk ka ngaihtuahna ah a rawn lut leh. Ka hmuh hnunun ber ni kha. Kum tam taka liam leh hnu pawh hian a hmel ngui nghiai kha ka la theihnghilh lo. Exam ka neih dawn thu ka sawi kha chuan min lo nghah tur thu ka phur takin min hrilh a, kan awm dun zui reng a, min nghah tur thu a sawi bak kha thil dang a sawi tam tawh lo. Lehkhabu min chhiar san a, a thil chhiar laiah rilru a pek loh zia erawh ka hmu chiang. Keimah vang a ni, a hlim lohna chhan leh thawm nei miah lova bona chhan kha. Hmangaih viau chung khan hlimna ka thlen sak thei tlat lo. Ka pi leh pu te hmeichhe duh tak bulah ka awm a ngai a, ka bialnu anga ka lan tir a ngai a, Dikte nena kan inkar thup ka tumna lamah khan hrehawm a tuar ve tih ka lo hre lo va, ka hmasial luatah hmeichhe pahnih ka ti na a ni. Cathy hruai turin ka chhuak a, an ban hun a nih hmain school bulah ka awm tawh. Nutling tam tak an fate nghak ve ho chuan min en hrek hrek a, ka vawi khat kalna a ni. Bell a ri ral ral a, naupang thawm riin a zui a. Rei pawh kan nghah hmain an rawn tlan chhuak ṭak ṭak a, an nute ṭheuh an hmuh chuan an hlim khawp mai. Naupan lai ka ngai thar riau. Ka nu kianga ka awm khan ka hlimin ka lungawi a, tunah erawh engkim a danglam zo ta a ni. A pute! Ke thi aw ka hriat rualin ka bula rawn thleng chawp chilh nghal. A bag ka lak sak a, a rawn chhuak har pawl a nih ngei dawn hi. Ka nau nghahpui ho pawh an fate nen an kal darh zo tawh. I va rei bik ve, ka ti a. Min chhan hmain tui bottle a rawn lir a. Ke thiin, Ruatfeli, a tih laiin keiin bottle lir chu ka lo chhar a, kan buai khawp mai. Bottle keng chunga ka hawi let ve leh naupang lei a lo la bawk reng ka hmu a, ka thil ken lai pawh hi a bottle ni awm tak a ni. Ke thi a kun kut kut laiin rang takin ka kai tho va, ka hmuh hnu a ni tlat. Doctor min lo ti a, a tap pur leh nghal. A biang a sen hlar a, a kut a bal kai chu a pawn fenah a tat zui a. A na em bawihte? Tia zawh pahin ka beng fai a, muang changin lu a bu nghat nghat a. A pawnfen tlang ka tih fai laiin a khup atanga thi rawn chhuak ka hmu fuh a, ka pawm nawlh a, kan piah lungremah ka thutpui. Khawngaih nu leh pa te, damdawiin a ka hmuh laia ka zawhna ang tho a ni. Mahni chaw a haw rual a la ni lova, an kalsan leh ta em ni? Api in min lo hruai thin a, a ti a. A khup atanga thi chhuak khawih mai a tum chu lo phal lovin, Sawlai lawkah sawn damdawi dawr a awm a, hetah hian ka thi nen lo awm ula, damdawi ka leng a, kan hnawih dawn nia, tiin ka hrilh a. A mang an lai ka tawng fuh thei riau. Doctor, a na dawn em? A lo ti vat a. A na thei lo chi ka va zawng ange aw. Kethi, i thiannu kha lo awmpui reng rawh aw, tia ka hrilh leh hnuah ka kal lama damdawi zawrhna ka hmuhna lamah ka let leh. Ka hna ka tlai phah em lo ang chu maw? A hla lem lo bawk a, ka thleng thuai a. Lapua leh a tuamna tur ka lei tel a, ka let leh vang vang. Hun rei tak chhung naupang dam lo ka lo enkawl tawh chung hian an na tuar hi hmuh hrehawm ka la ti reng. Rilru thianghlim leh pawisawi lo takin na an tawrh hi chuan ka lo na ve ni mai hriatna te a awm thin. Ke thi nen lungrem chunga ka thut tirna a lo la thu rengin an ke an then loh lo a. Bawihtei chuan a ke na lam chu then ve ngam lo ni awm tak a ni. A pilh nasa lem lo va. Thi a chhuah belh tawh lo. I pi a lo la thleng lo a ni maw? Ka tih chuan, Aw, kan in a hla a, a ti ve mai. Ke thi ai chuan a fin hmel deuh. Thut hniam leh pahin a ke ka vuan a, thisen chhuak sa ka hru fai thuak thuak a. Damdawi ka hnawih leh dawn lai chuan ka kut a lo vuan. A na thei lo chi a nih hi, i hlauh chuan ke thi kha vuan tlat la, a na miah lovang, tiin ka thlamuan a. A kak thuk lem lova, a na kher lovang. Ke thi nen an inkai a, chu veleh damdawi ka hnawih sak a, ka hnawih lai velin a hmel ka en reng a, na ti lo tih hriat takin min lo nuih ver ver. Ke thi zawkin a lo hlau a nih hmel. A zo tawh e, i huai hle mai. Na ka ti miah lo, a lo ti a, a inti thei khawp mai. I pi phone number i hria em? ka tih chuan, Aih, a lo kal ngei ngei dawn alawm, tih pahin ice cream zuar min rawn kal pel mek tu chu a en zui a. Min kal pelin kan piah deuhah a thu a, naupang tan chuan a it awm bawk a ni. Kan naupan lai khan ka pa in min hruai piangin min lei sak thin a. Pink ka tel zel vang khan ka unaupa Damon khan a duh ve ngai lo va, a ei ai ka ei vek thin. Diktei nen khan kan ei reng thin bawk a. Phaikhawlumah kan awm a, kan len chhuah piangin kan ei ziah a, a thinrim thlem nan a tangkai bawk. Ka pu kan lo dawr ang che, tia ka koh chuan hrilh nawn ngai lovin kan bulah a rawn insawn phei. Pahnih aw, ke thi leh Bawihtei tan hian, ka ti a, a siam phur khawp mai. Doctor, ka en lai hmu mi? Bawihtei chuan a ti leh reuh a. Hmu e, i ei chak tih ka hre vek a, i ei chhungin i pi pawh lo thleng mai ang, tiin ka lo chhang a. Ka sana bun lai ka bih zawk a, ka la insiam lo va, ka let leh vat loh chuan ka tlai ang. Hetiang lai hmuna naupang han kalsan ringawt lah thil tih chi a ni si lo va, a sawi ang an veng a hlat phei chuan a ngaihtuahawm riau. Ice cream an ei laiin hmannia ka hmuh nupa tawh lam kha rawn thleng a. An veng a hlat thu leh traffic jam a tan thu a rawn sawi a, I lo awmpui a, ka lawm lutuk, a ti bawk a. Ice cream an nei zawh hun kan nghak a, ka tlai deuh tawh vangin ka thlah ta lo. A pi in a kai a, an kal dun hnak hnak a, an liam hma zawng a ban a rawn vai a, an liam hnuah ke thi ka haw pui ve leh nghal. Haw kawng tluanin a ti ti a, Bawihte nen khan an thu dun a, an inkawm char char thin thu te a sawi a, ke thi hi a nu ang mai a inthlahrung leh zakzum chi a ni. Thian a nei ve hlauh chu thil mak a nih rualin a lawmawm. Diktei POV. Chawhnu lama ka duty hun tur a ni tawh a, tih tur dang ka neih bawk vangin Bawihtei school bang pawh ka nghak chhuak hman lo. Bus in duty turin ka kal a, hospital ka thlen chuan a tlai deuh tawh vangin ka kal hlawk hlawk a, ka sana bun lai ka bih chhen bawk. Ka duty na hmun ka thlen hma deuhin ka hmuh duh loh ber ka hmu leh nghal. Betty nen kan intawk a. Kan inhmuh thut vangin mak a tih hmel ve deuh. Kal leh mai ka tum laiin ka hma zawnah kuangkuahin a ding a, ngeiawm tawk lekin a thle ha bawk. I dam thin maw? ka tih chuan Jason nen in inhmu tawh em? a ti a. He nu nen hian tha deuh a inbiak lai kan nei ngai lo. Hmu e, ka ti a. Kan inhual tawh tih a hrilh che em? Tih pahin a zung bun bun lai chu ka hmuh turin a rawn dah kher a, min thikna hi a reh thei meuh lo. Hrilh lo. Kan inhmu apiangin ka chanchin ringawt min sawipui a, tiin dawt ka sawi. An inhual thu ka hre daih tawh. Ka chunga that chhuah ngai lo tu lakah hian that chhuah ka tum vak bik lo. Tihnat ka duh loh vangin Jason ka kalsan a, lawmna chang a hre chuang lo. Thil sual rapthlak tih nei ni awm taka kal bo daih te chu chanchin hriat chian a chak awm alawm le? Tiin ka thusawi ngai pawimawh miah lo angin a awm lui a, ka thusawina tih buai nasat tur zia erawh ka hria. Ka chanchin hriat chian tum lovin hlim tak khan awm zawk teh u, ka ti a. Teh reng mai, i tel lo a awm lei chanchin hre miah lo a awm chu nuam khawp mai. Tereuh te, chhan ho deuh deuh vang a tap nghal pur thin kha chu ninawm hrim hrim. Tiin induh tawk takin a nui zui sak a, kan upat deuh tawh hnu hian a hlauhawm leh zual tawh zawk a nih hi. Min hrethiam la, ka tlai dawn tlat, ka ti ta daih a. He nu hmachhawn reng hi ka peih reng reng lo. Che sawn eih lovin hmusit takin min la melh ran a, keimah zawkin kal pelin ka su lui kher nghe nghe. Ka sut lai chuan a nui hak a, buaina siam zui lo mah se buaina a siam zel ang. Min hmu apiangin ka tana ngaihthlak nuam lo tak a sawi leh ang a, ka hmuh laiin Jason a kuah leh vel ang a, min run luih reng rengin hun a hmang leh ngei ang. Chutianga tih loh chuan Betty a ni nang.